in ka chan ni la ka lo lom chu a tukin zinga ka thil ron so tur chu hei ai du kan bai don ne ai du bai chuanin ai tu hian ei tui vot ka lei to ta a chuanin ai tu a hianin kan tel masak ber tur chu first step tur chu soda number 1 a soda kan telanga ai tu hi tam lut tuk lo ba soda po hi ka tel tam lut tuk lo don ta ni chuanin chuan chu mi zo a chuanin Gino kan tel ve le ang ka tlema ka ti thak do na wangin a Gino hi ai in cho pol moi tok tur kha ka tel don ta tin ani chu chuanin marcha red chili ati pangchi kha ni ta ni chuan mar bai thak ani do na hei tlem chuanin nge ka ti thak ve de udon ta ni ma se hi ka marcha tla ki mo asen ang hian mo thako ver lu tuk chong me lo nia in lo shat tur tan chuanin kha an lo ni ta a chuanin sa uming kam bai don ta ni sa po hi tukin zinga lei thar chu tukin zinga buai in ka han bazar ta mo chuan hei hi tlemin ka tel hi englo deu ro se ne ro se chan chu mo ai du a chuanin ani angai atu angai tlat ni ka item so te khani ta ni chu ko hong lok sa ve ka ma in la ka ki bang khan har sa be de utop ta ni chu ma sen jing a chuanin nau de mutui lai han in ti bua hi pe lo atul mangkheng a lo chang ka pe la tu na ka tel lai hi chi hei tui vota alkale al item song ka tel vek ta a ti khanin hei chuan ai tu hi a min har lo ta ni a min ma ta a tu bang chuanin hei chu fulin ti dan sham kan tumang lak sham kan tum don nia ti khanin ka lo tel zo ta a chuanin heta nga te po hianin bokbon te po atel thei tho nia tui vota tho bokbon in tel don pon sa rol vek thei tin ani chu chuanin ge sitle min kan apanga kan ge sing lo hi mo tol ve the mo ni zatla to pani chu min lo sha thiam sham do ni khuron ron chawa ron phul chan hal don rei lo ti a chuanin ta khanin kan lo chok ve char ranga hei hi ai du bai dan ai du hi tu ya chuanin enge bai siam thiam lo du ve si mo tiang tan khan chuanin enge in lo lok pu ya in lo enge thiam zel na tan thil kha in lo seng lu kha ka du ta ni chuanin hei bai hi tui don ne to pani so bai chuanin hei ron so chan don ta ni pham bor pu chan don ta a tui don pe khat kan chok le lo kan ron so chan che to ta min har lo kan ti kha ai du chu chuan a tui hi ka ti tam ngai lo ta ni chu chong me tui tam deuh hi kai mai hianin hei ka du lo wang le a tui lo ani chu chong me tui tam deuh chu mo chu bang chuanin tui lo top ta ni chu hei rom phu chan don tui don top chuanin me hei soile sai no ka khing bai pakhat kan la le lo kan hei lo tlang kwal ve char mo ni zatlak top ta ni chu tim bye bye tim ani hei rom phul chan do ron so phul kan ti me a ilang be ren tan tan ron phul chau kwal chan don ta a chuanin ta tak khanin hei tui don heavy tui don tu kringot tukin zinga ka kei tu na ka ron so hi mo dar sai minute so min la ri lo ta ni chu chuanin hei kam bazar zo be chia ta so le se nu chuanin chun lam panga chuanin mukbang kha thele to do na ta chuanin in lo min lo view sak le vek do ni mukbang sial to tak prepare ve ngai to ta ni chu chai hi ron englo na sa to lo to ka mo he tui don heavy tui don du tuk shingal mei sak mel moi an ting chi khani mai sak mel moi tui don top
so mi le tu ra bang lu to ka chun te la ato box te mo chu wang chuan in a boy la ka chin hi a ve ta ni hei lockdown na lo ni nen in khar khip hi an la di an extend zel an zau zel phei chuan in han ti zung thei hi thila ni don lo ba chu wang chuan in ni khat rial chang te pok lo nei mai thei ta ni mukbang a phei chang ka ti lo na ka rei ve le ta lo ta chu wang chuan me lo thiam sham don nia a big takin min rom private tu te khain za ka ti to lut tu kan nia hei anh lo chu hei sa thiam me yam tui don hei bi ui a phuan hi mo nui za thlak lut tu hei a tui mel top bai phuan sung hi chu wang chuan in voi thuma in lo siam vela tui lo pon ka she thiam lu tu ke ma po hianin voi engzang ya bai hi ka siam to ti kha in din thia thiam na chuan in class G4 atang hang ke ma khan chuan in ka chan dei to ta ni chu wang chuan in voi le kha ta thil thiam po pu bi chu thil har sa ve tak mishing chu thiam lo in zir tu kan ni a chu wang chuan in voi thu min lo bai fu lo pon ma se kha chonan mang ula next a chuan in I hei aya tuin ka siam thei ani ti kha in lo in up in lo mang zel do nia hei kan chok le bor ra chu ke ma hian thiam min ka hlia thim ve de wa mo hei asak mial moi chu te hin tani chuan gas ka sim to boka khanin englo hi a hun hi let le ma englo som pakhat vela chuanin time hi som pakhat vela chuan mo minute ti be to meng chu ma tiang vela chuanin a min vek man thayang tuy bên lục tục đang cầm buộc mình ở phiền hi tiền môi lẩu làm bà lẩu ngay lẩu ta ila tuy don't heavy hey apply shvel eng lo lam pang hi chu khong ai min lo comments lo tuk lo ula chan chu ka thil siam ngor hi khong ai min lo focus ta kula a chan chu hei mi in wa om te kan ni ve ta ni chu hei lo chang kang over lo ve thei ta ni ma se kha ka tum ber ni lo ke ma chong ka ron so tur ber ni lo ta ni chu ma se ngi ke man ka ron so ber hi eng angin nge kan siam chua eng angin nge a tui dan tur eng ting nge a thiam lo tan eng ting he in lo thiam theyang ti kha in up na tur ang zel khanin min lo eng lo sak don nia tian YouTube pa ta tu te chuanin nal deu kha kan lo du ve ta ni chu ma se ngin soi le soi nu a zir miao lo chuanin hei oi tui don lu tuk sia thiam na ka ron ngen ma sa ni chu tui hi ni don top tui hi ni don hei tiang kan da chiang zo kang hei wai kan ha ve le la kang mi ni da la kal sem boka khang kan la da be ju kan na ha ve chu zung anga hi ai du ni sa bai ania nga thu te pon na bai thaya ma sengin ki ma chuanin nge hi ta khang thu lo zar box la bang thu lampanga bai dan te kha chu han so kha ka tu ve to lu tuk ta ni chu ma sengin mo kan hun ton hianin stock sa lo lo nen hi leng kim hi excuse me vek ani me lo she thiam sham don nya ka lo me hei tui don lu tuk em chiên liang sa đi cái hen so cái đủ to cái leng chép to mà mình to đó na mà xem in bây giờ tới gần đầu vàng hay min thấu si min over lo antenna mấy thil dang ta pakan chuang phwa la tui tok che in tiang type khan hi chu hei ni ve theina lai chan san chu chan chu min lu to ka khan chuan na dar pher ve ka tu mang kha om ngai lo ta ni chu wang chuan in adjust thiam te pom mani du to ka nga khan min to thau chuan in nge off day po kha poi lo ka tin na ni chu
ใส่สวยเลยสวยนู่นแล้วเตรียมชิมเชื่อมาเองเราอีเตนเบลที่จะกันหากันตัวเห็นในนั่นนี่ตัวอีเลเดนหมดเตนกันสต็อปได้ด้วยเนี่ยจอนี่กันรอกันรังสดยังให้กี่ทีแรกจังเห็นหนังเจียงเบลตัวกันนี่ตัวโดนลุตุกถึงว่ามินเราเที่ยวจะสักชามเชียนะกะล้มเชียนะจูบางส่วนนี้เราปุยเซลโดนเนี่ยกระดูจวนกระดูตกถี่ตัวเรื่องกี่มาจวนนี้ให้มินตัวตานี่ข้าในให้กระดูตกตัวตาเรามินตัวตาถึงอันเช่นนั้นเฮ้ยที่ห้างกระดูตกกับมินตุยโดนตกก็เราเล่นเลี้ยฟัดโดนะเราอินเวียงฟิล์มโคโรล่าเราดำเชาล่าเราฮิมโอล่าเราฟิล์มโคโรล่าเมมรู้จานี้กันดินหูเลี้ยฟัดโดนเนี่ยบายบาย